Umm, zanina kan zirlai thupui tur atan hianin Krista mo thianghlim tur tih te pawhin thupui i vuah ve ta ang ila, ah hei kan zirlai tur pawimawh hle mai a, ih zirlai hmasa lam ah khanin pawla ah thinrimna ti mai ang khang ang tawngkam te pawh kha kan ngaithla kan zir tawh a ni a, tah hianin Zirtirtu dik lo te zirtirna ina Korin kohhran kha a hruai bo kha Paula'n a hlau a hlau a ni tih kha kan hria a ni. Tichuanin zanina kan zirlai turah hianin tehkhinna mawi tak siamin kohhran ho a rawn fuih leh dawn a ni a. Korin kohhran a fuihna hi nang leh kei min fuihna anga kan lak luh zel kha pawimawh a ni. Tichuan Paula hianin chutiang anga tehkhinna hmanga thil sawi tam tak kha zirlai hmasa lamah te pawh khan kan nei a, a rawn nei a. Chu chu Korin thawnhnih bunghnih chang 15 te pawh khan Krista rimtui tih ang chi te kha a rawn hmang a. Tin, Krista lehkha tih te bungthum chang thumah te kan hmu a. Tin, Krista palai kan nihna te khang ang te pawh kha Korin thawnhnih bunga chang 20 te kan hmu a. Tin, bung sawm chang liah khanin Krista tana kulhpui latu, Kulhpui thiattu nihna te a rawn sawi bawk a ni a. Tichuanin kan sawi tak ang khanin tun tumah hianin Krista nupui zawn saktu, Krista mo zawn saktu angin amah pawh a rawn insawi a ni a. He zanina kan zirlai tur chang hnih hian a rawn tarlang a ni. Tichuan Krista chu pasal tur, Kohhran ho chu a nupui tur leh Tirhkoh chu nupui zawngtu ang te pawhin tlai tawngkamah hian a rawn hmang a ni a. Chu chu Kohhran ho chu kan pasaltu Krista laka rinawm lova, Isua dang pawl a sawi ni lo, um khanin an lo ler bawk ang tih kha a hlauh thu chang liah te kan hmu chho zel dawn a ni. Chutiang ang chu kan zanina kan zirlai tur thutlangpui chu a ni a. He kan zirlai chhung hi chang ruk thleng kan zir dawn a, a thui lo nain a thufawm kem erawh chu a lian hle a ni tih kha kan hmu dawn a ni a. Tichuanin kan sawi tak ang khanin helai zirlai chang khatna atang khanin han chhiar ta ila, pungsawm pakhat chang khat kha ka at deuhnaah hian nangnin min dawh theih ka va duh em? A ni, dawh pawh min dawh thei ngei chhap e. Pathian thik nei nasin ka thik cheu ni. Krista hnenah chuan nula thianghlim angin ka pek theihna tur chauhin pasal pakhat ka hual sak si cheu a. Engpawh ni se chang hnih kha kan chhiar a, ih, kan sawi tawh ang khanin kan zirlai thu ih a thui lohna a, a chang khat ringawt pawh kha zirlai pawimawh tak a nih avang khanin kan han hlam zau chin te pawh awm dawn a ni. Tichuanin hemi ka at deuhnaah hianin min dawh theih ih ka va duh em a tih hi pawl a do dal thin tu te ih khang khanin mi a an lo ti thin a ni tih kha bung 11 leh ih chang 12 ah hianin mi a angin tih te leh a takin tih te ih a sawi viau mai a chu chu bung 11 chang khat te chang 16 chho kan la zir zel turah te chang 17 te chang 19 hnih khatah te khang ang pawl an tawng khumna hmang vek khanin Paula hianin he tawngkam hi a rawn la niin a lang a, tin bung 12 chang rukah te pawh mi a min ti min ti ta sa sa a, a deuh deuhin thu ka sawi anga in lo ngaithiam zel a niang chu a tihna ang ah khanin a lo ngaithla ta ila. Hetlai tawngkamah hianin dawh pawh min dawh ngei chhap e tih kha he tawngkam hi Mizo tawng kam hlui, Mizo tawng hlui te pawh ti ta ila kan tun lai chuan hei tawng hi a che reng a, a thi reng bawk an ti a mithiam te chuanin tawng thar hei sap ho te pawh hi tawng slang hi hnam dang tawng te an la lut a tikhan tawng thar kha a piang reng mai a ni. Chu chu mithiam te pawhin a tawng chungchangah pawh tawng hi a che a, a thi reng bawk a ni an tih khan ta. Kan Mizo tawng tam tak te pawh hi thang thar zawkin a kan hriat loh tam tak te pawh awm tawh a. Chutiang chuanin hemi hemi tawngkam pawh hi kan hmang khat tawh khawp a. Chu chu tak zet e tihna angah khanin lo ngaithla ta ila. Mi a, mi a min ti a, nangni pawh keini anga mi a te thawh sa in ring tam ve tawh a, a pawi chuang lo ve tia ti el lam deuha a sawina niin a lang a. Chutiang chuanin mi a chanchin tha hrilh zarah chutiang ang chu thleng in nia chuvang chuanin min lo ngaithla zawm zel ri aniang chu a tihna a ni tih kha helai tawngkamah hianin Paula an lo tawngkhumna hlimthla kha a rawn lang hle a ni. Paula hianin rawngbawlna ah hianin mite ngaihsan leh mite lawm huam huam te a hlawh vek lo a ni tih heng lai atang ten a chiang em em a. Keini pawh hianin kan rawngbawlna te miten min lo dawnsawn that loh te mi a nih hlawh phahna tur anga tawngkhum te kan dawng tawh em le? Mi fak kha em ni kan beisei deuh tih te pawh rilru ah chuanin helai zuk chhiar hianin a rawn awm deuh vang vang a. Chutiang chuanin Paula khanin hemi ah hianin a thil sawi turah hianin lo dawh turin a ti a, an dawh sa reng tih pawh a hria a, chuvang chuanin helai tawngkam hi a dawh pawh min dawh tawh chhap e a rawn ti kha a ni a. Awle. Kan sawi tawh ang khanin Korin thawnhnih bung 11 chang 60 ah te, tin Korin thawnhnih bung 12 chang ruk ah te pawh khatia ang a tih tawngkam tam tak an lo hman avang khan amah pawh khanin a chungchang thu han sawi ah te pawh khanin a chhuang duh mah ila mi a ka ni lovang thu tak tak ka sawi dawn si a ni mahsela ka insum ang chuti lo chuanin tu pawhin mi hmuh ang leh ka laka thu an hriat ang ai min min Ropui, min hmu ropui zawk da nge tia van thumna han hmuh tum chungchang ah te pawh khanin chutiang chuanin ka lo aa ta nih hi nangnin aa lo thei lovah min siam a ni, kei chu nangmahnin nangmahni min chawimawi tur ka ni sin, engmah ni mah suila eng kawngah pawh tirhkoh lian ber te chu ka tluk lo si lo a. Tih khanin hei ama chungchang an sawi hnawmna leh an hmuh hniamna khang ang thil tam tak kum 14 dawn lai van thumna meuh a lo hmu a, Pathianin a lo hriat tir tawh te pawh kha puan chhuah phah hialna atan khanin bung 12 ah te phei chuanin a rawn hmang chho a ni tih kha kan hmu a ni. Chutiang chuanin Paula hianin he thil a rawn sawi chhuah te pawh hi a lehlamah chuanin Paula nuna thil tam tak kha kan lo hriat phahna tur te pawh kha a lo ni ve ta hlauh zawk a. Chutiang chuanin Paula ina dodalna te, a rawngbâwl saka te ngeina an sawi chhiatna te kha chu Pathianin hetlaiah hianin Pathiana hriatna a neihna te kha ang puan chhuahna atan khanin a rawn hmang ta hlauh zawk a ni tih kha kan hmu a ni. Awle tichuanin chang hnihna ah kan chhiat tak ang khanin Pathian thikna in sin ka thik cheu ni. Krista hnenah chuan nula thianghlim anga ka pek theihna tur chauhin pasal pakhat ka hual sak si cheu a ti a. Helaiah hianin He chang hnihna hi i kei min ngaihsak lo avanga thik thu chhia ka ni lo va ti ta a ni. Chu a thik thu chhiatna leh khatia anga sawi chhuahna chhan kha i engvang nge tih kha a rawn sawi ta a. Chu chu chan i a chanchin kan hrilh Lalpa Pathian chu in pawisa lo nia lan avangin Pathian rilru in a sin Pathian thikna zawk atanga i khang kha i thik leh sawi chhuak a nihna kha a rawn sawi ta a ni. Tichuan Pathian chuan amah aia thil dang duh zawk chu a ngai thei lo a ni tih thuthlung hlui hunah kan hmu nasa em em a. I Pathian thik thu chhia tih te chu chu Paula pawh hianin khang ang a hre reng khanin a rawn helai tawngkam te pawh hi rawn hmang niin a lang a. Kan hriat angin Exodus phung 20 changa te khanin Pathian khanin Israel fate hnenah khanin Milem Pathian lakah khanin an ui resan nasa em em mai nih kha. Chu chu milem Pathian te laka Pathian thik thu chhiatna kha chibai i buk tur a ni lova, an rawng i bawl tur a ni hek lo a ti. Pathian thin urna leh bu thin tu Israel fate Pathianina an chunga a thin urna em em thin fo chu milem Pathian dang an biaksanna thinah khanin kan hmu a ni. Chu chu helaiah pawh hianin a rawn in a mihlim thla chiah kha a rawn lang ni te pawn a lang a, chutiang chuanin Exodus bung 20 changa a a lo sawi ang khan an rawng in bawl tur a ni lova, kei Lalpa Pathian hi Pathian thik thu chhia tih khanin a rawn sawi a. Tin, Efesi bunga changa ah chuanin Milem bia a tih kha Paula chuanin mi duham te kha milem bia a ni a lo ti a ni. Pathian ngaihtuah hman miah lo leh Pathian laka min ui re tir thin tu damchhung khawsak lungkham buaina thil dang tam tak ngaihtuahna te duhamna te pawh khan ringtu tam tak hi Pathian lakah hianin. min lo ui re tir theiin chang dang min lo kan tir thei dawn hle ni tih te pawh hi helai atang hianin a lang hle a. Awle kan sawi tak ang khanin Deuteronomy bunga chang kua ah te tin Joshua bung 24 chang 19 te tin Lalte pakhatna bung 14 chang 32 te chhung thu sawi vek dawn chuanin hun kan la la deuh hlek anga chuvang chuanin a thenkhat chauh hi ka tarlang anga chutiang chuanin Pathian thik thu an chawh thawh sakna te Israel fa te ah kan hmu nasa em em mai ni. Chu chu hetlaiah hian Korinth hawn khat bung sawm chang 22 ah a ni lo a ni lo leh Lalpa chu thik turin chawh thawh kan tum a ni maw tih te pawh khanin kan zir tawh ah te pawh khanin kan hmu a. Chutiang ang chuanin Pathian thik thu Pathianin a keimahni thik khawp hial a min duhna tam tak hi Bible ah kan hmu a. Chu chu nupui pasal inneihna leh inhualna angin helaiah hian Paula hianin a rawn sawi chhuak a ni a. Verse B chuanin hmangaihna dik tak chuan a it sik lova mahse hmangaihte chungah thik thu thik theihna nei ni tih te pawhin a commentary lamah chuanin a tarlang nghe nghe a. Chutiang chuan Paula chuanin chutiang hmangaihna avanga Pathian aiawh thik thu he changah hianin a rawn tarlang a ni tih kan hmu a ni. Tichuan Krista hnenah chuanin nula thianghlim angin ka pek theihna tur chauhin pasal ka hual sak si chauh a, a ti ta a. Hei hi Juda te inneih dan hi kan hriat ve te pawh a tha awm e. Hei a hmasa in nupui pasal an inneih hianin an innei nghal thawr ve lo a ni Juda te inneihna hi. Chu chu inneihna chhawng hnih ang te pawn a kal te pawh kan ti thei ang a. A hmasa zawk chu inhual hun kha ni ni. Chumi hnuah chuanin inneih hun kha a hran pain a awm leh thin a, chutiang chuanin inhual leh inneih inkar kha kum khat lai te pawh a ni thin a ni. Heng a history te leh khatiang ang an sawi chhan te kan hriat loh chuan Pathian thu kan chhiar hianin kan hrefiah lo fo thin a, helai huna Israel culture te khang ang an dinhmun ang Mitthla leh hrethiam chunga tehkhin thu tam tak te sawi thin a nih avang hianin heng hi kan han hriat zau te pawh pawimawh awm e. Chutiang chuanin an inhual tawh chuanin nula chu mipa nupui anga ngaih kha a ni tawh a ni maw? I va innei tak tak lo mahse. Mahse an inneih tak tak hma chuanin nula thianghlim ang khanin a awm reng tur a ni a, an inhual tawh hnu khanin Midang lo kawp ta se uire anga ngaih a ni tawh a ni. Chu chu thihna vang tih lovah chuanin Mosia dan anga inmakna chauh khanin kha inhualna kha a chhu chat thei a ni. Chu chu Deuteronomy bung 24 chang khat leh chang li ah te pawh khanin kan hmu a, Mosia kaltlang khanin kha kha A rawn sawi chhuah a nih kha. Chu chu Lal Isua kha zawh nan zawh tum pawh khanin Mathai bung 19 ah khan Lal Isua khanin tu pawh tlangval ngaih vanga miin hei an duh an nupuite then an duh avang khan nula dang an ngaih an lo duh avang te khan mipa tak tak te khan an nupuite khan Mathai a ni. Mahse chutia ang zawhna Lal Isuan zawh avang khanin tu pawh tlangval ngaih vang ni lova nupui Ma kha chu midang nei apiang kha chu uire ni tih hial khanin Isua khanin a rawn sawi nih kha. Tichuanin kan sawi tawh ang khanin inhualnaah khanin thiante pawh an nei a, chung thiante mawhphurhna chu mawhphurhna an thiante thleng pawh khanin an nei a, hmeichhia kha inneih thlenga nula thianghlim ni tura ven kha an thiante mawhphurhna a nih chu. Chutiang chuanin thianghlim taka an inneih tawh hnu khanin thian mawhphurhna pawh kha a lo zo fihlim ta a ni. Hetah chanchin tha Zohana bung thumah khanin kan hmu a, Zohana pawh kha Krista emaw ti khanin an bawr luih luih a ni tih kha kan hria. Zohana khanin a zirtirte hnenah khanin mo neitu chu a pasal a ni, nimahsela mo neitu thian a thu lo ngaichang rengtu chu Mo neitu aw a hriat chuan a lawm em em thin a ti a. A thian pawh kha maw chu mo neitu kha a lo kal dawn a ni tih a hriat tawh khan a thian khan a mawhphurhna kha a hlen tawh tihna a ni chu. Kei pawh ka lawm a, tunah hian a lo thleng ta a nih hi ti Zohana khan chu chu Isua kha a lo kal tawh a ni tih kha zirtirte hnenah khanin a hrilh a nih kha. Chu chu mawhphurhna chu hetlaiah pawh hianin kan sawi tak ang khanin An thiante khanin nula thianghlim an nih ah khan mawhphurhna kha an la a ni. Chu chu thuthlung hlui hun lam atang khanin Israel te chu Pathian mo anga sawina tam tak kan hmu bawk a. Isai bung 54 changa te pawh khan kan hmu ang khanin nangmah siamtu chu i pasal a ni si a, a hming chu sipai hote Lalpa a ni tih te kha kan hmu a. Tin, chang rukah te khanin mark an ti leh tawh lovang che a, i ram pawh chu tih tiau an ti tawh hek lovang, duh lai an ti tawh zawk ang che a, i ram pawh chu pawm lai an ti bawk ang, Lalpa i chungah lawm si a, i ram pawhin pasal a nei dawn a ni, tlangvalin nula nupuia a nei thin ang hianin i fapa ten nupuia an nei ang che, mo neitu chu mo chungah lawm angin i Pathian chu i Pathian chu i chungah lawm a lawm ang tih kha kan hmu bawk a ni. Isai bung 62 chang li leh chang nga ah te kan lo hmu bawk a. Chutiang chuan chung zawng zawng chu Paula rilruah pawh hianin he Paula hian Pathian lehkha thu hi a hre chiangin a chhiar ngun em em a, Gamaliel-a ke bula sei lian a ni tih kha kan hriat kha. A thusawi nem nghehna tur reng reng hianin Pathian lehkha thu hi a la chhuak thin a ni. Chutiang chuan Korin kohhran chu Krista mo ni turin chanchin tha ina a lo hual tawhna a rawn sawi chhuak a. Hetah thupuan bung 60 chang rukah te pawh khanin kan hmu a, Beram no nupui neih chu a hun tawh si a, nupui a nupui pawhin peih tawh tih te kan hmu a ni. Zohana pawh khan a rawn sawi chhuak kha. Beram no nupui neihna ruai thia sawm te chuan eng a thawl e tih te pawh kan lo hmu a. Chutiang chuanin ringtute mo kan nihna, Krista mo kan nih tur thu hi Pathian thu in a lo sawi hi he tlaiah hianin thuthlung hlui hunah te pawh a mite chu a mo te kan pasal tur a nihna kha Paula hianin hre rengin thiam takin helai hi a rawn la chhuak ni hianin a lang a, kan sawi tak ang khanin chu chu hetah hianin Kha inneihna ah khanin, kha nupui neih hun lo thlengah khanin, khami neih tlaka an thianghlim loh kha chuanin kha mawhphurhna kha Paula khanin a hlen a hlen lo a ni dawn ta ni thian nihna ang kha hetah Johanan a rawn sawi ang khan chu chu tirhkoh der te kha Isua dang kha an rawn sawi mawi a, Korinth mite lah chuanin chung chu lo ngaizawng a lo lersan ang khanin an lo lang I ang khan Paula hian thiam takin a rawn hmang ta a ni. Chu chu Paula hian Krista rilru pu khanin a thik lo thei lo a ni tih hi helai chang hnihnaah hianin a rawn sawi ni tih kha kan hriat thiam kha pawimawhin ka hria a. A han sawi zau viau te pawh kha chak awm a, khami inneihna Juda culture inneihna chungchang tam tak kha hei inhualna tih te pawh kha Sidukhin tih te pawh an ti a, kan sawi tak ang khanin tunlaia an inhualna ang ringawt kha chu a ni tawh lo va, chutiang chuanin khang ang inneihna ah khan chi hrang hrang nichina kan sawi tak ang khan palai nu leh pa ten an fate tan pasal nu leh pa te i hnenah khan tikhan an va zawn sak thin a ni tih kha Abrahama'n Eliazara a tirh te pawh kha kan hria ang a, Genesis bung 24 ah te tin pasal turin khatiang khanin An nu leh pa te hnenah khanin a man te an lo pe lawk thin a, chutiang chuanin chu chu Jakoba pawh ah khanin kan hmuh kha Genesis bung 29 chang 18 ah te an sum te bawng te beram te khang kha Jakoba pawh khanin Laban atan khanin kum sarih leh kum sarih vawi sarih kha thawk hial a ni kum 14 lai kha Chutiang chuanin tin inneihna ah khanin pasal tur khanin nula hnenah zungbun emaw sum emaw pe te a pe a, chutiang chuanin khang thil te khanin ka nupui ni tawh a tihna kha a ni a, chutiang chuanin kha inneihna tak tak a va thlen na tur atan khan kawng tam tak kha Juda culture ah khanin an lo nei thin a ni tih kha. Kan sawi belh duh hrim hrim a, heng hi Bible study kan nihna zawnah tiang chuanin Ketubah te an ti a, pasal khan nupui a ven him a ven him dan te a thih chuan engzat nge pek ang tih kha ang thleng khanin Juda ho hianin inneihna an thupui em em a, khang ang hre reng khanin keini pawh Korinth mite pawh Krista mo kan nihna tur atan leh inneihna tur atana lo invawn thianghlim pawimawh zia hi zaninah hianin kan zir chhuah kha pawimawh hle a, kan sawi tak ang khanin he Krista mo tur te ina thil dang lersan leh nupui pasal ang hial tawh a tak la thleng chiah si lo. Nimahsela engkima inhualna leh khatiang ang awm tawh kan nihna ah ringtute nun atana thil pawimawh tak mai zaninah hianin kan zir a ni tih hi kan hriat nawn a pawimawh hle a. Kan sawi tak ang khanin hetah hianin Korinth mite kha Pathian thik niin a thik a, an tan pasal pakhat a hual tawh a, Krista hnenah nula thianghlim anga pek theihna turin Korinth khua ringtute thlarau nun kha Paula khanin a mimal mawhphurhna a ngai hial a ni. Chutiang chuanin A duhthusamah chuanin Isua lo kal leh hnuah an ni ho kha thianghlim takin zirtir khatiah ang thil zirtirna danglam leh dik loin a ei chhiat lohna tur leh Pathian hma pek thei a duh a ni. Hetih hun lai hian Paula hianin Paula te hun lai hian Lal Isua lo kal leh mai hnaihna khang kha a nasa em em ve bawk a. Enga pawh chu ni se khami piah lamah pawh hianin Paula hian a mawhphurhna la thin hi a ropui ka ti em em a. Rawngbawlna kan thlarau lam ah hrin chhuah kan neih te ih khang ang um zuina kawngah hian Paula hianin vei tak te in a vei a, ah engtin nge an ngaihdan, engtin nge amah an huat phah angem tih pawh dawn lo khawp a, ah heng Korinth khua mite ih a ngaihsakna te thinlung hianin kei pawh ah min rawn ti. Chak thar nasa em em a, chutiang chuanin chanchin tha mite hnena va thlen ringawt kha a ni lo va, an puitlin thlenga thlarau lam puitling leh rah chhuah leh a tawp thlenga an hun hnuhnung thleng pawha Pathian hnena him taka thlen theih tura kan inbuatsaih pawimawhna hetlai hianin kan zir chhuah pawimawh hle awm e. Chutiang chuanin anni chu a thik a, thil at thlak takah te khanin An ngaihdan anga at thlak ang pawn a che rum rum mai ni tih hi helai chang hniah hianin kan lo hmu ta a ni. Awle, tichuan chang thumna ah kan lut leh ang. Chang thumna ah hianin ka mit hi zanin chu ka thil hmuh a phe deuh tlat mai a. Aw. Nimahsela rul chuan a ngamthlemna in Evi a bum ang khanin Krista lamah takna leh thianghlimna ta chu eng emaw tiin in rilru an ti khawlo dang e tih ka hlauthawng a ni, a ti a. Helai chang thumna hi sual tura thlem thluk hi bum a ni tih kha Genesis bung thum chang 13 te, Timothy thawnkhat bung hnih chang 14 ah te kan hmu a. Heng tirhkoh ver ther te avang hianin Krista tan chauha nun serh thianghlimna leh a tan chauha thahnem ngaihna laka ta an rilru kha a lo peng bo vang tih kha a hlau hle a ni tih hi helai chang thumna hianin min rawn hriat tir chiang em em a ni. Chutiang chuanin he Paula hianin tuna kan sawi tak ang khanin rulin Evi a thlem a bum ang khan a ti a, rul khanin Evi kha force takin tih luihna in Thei kha ei tir reng reng lova a thlem khatiang khanin a va ti lui miah lo a ni tih kan hmu a ni. A mit chak zawng tak ei mi tak hmuh khanin a hmuh tir a ni tih kha kan hmu a ni. Chutiang chu chuan thlemna reng reng hi sual anga lang kha a ni kher lo thin a nih chu. Ver ther tak ngam thlemna hian Setana hian thiam takin kan mit chak zawng emaw kan tisa thinlung duh ngaihzawn zawng tak ang hianin min lo thlem thei a ni. Tih kha tlaiah hian a chiang em em mai ni. Tichuanin tuna kan sawi tak ang khanin ber ther thiam taka Pathian thusawi ringhlel tur leh awi lo turin an rilru ngaihtuahna kha a hruai sual sak avang khanin tlukna ah khanin Evi te pawh an lo tluk ang khanin kha rul thil tih dan hmanga duhsakna anga lang si mahse chhiatna kawng ni si kha Hetah hianin khang ang anmahni pawh hruai peng thei tur thila kha chu chu a rawn hmang a ni a. Chutiang chuanin mi thianghlimte kha bumin Korinth khua mi ni tawh Krista pawm tawh tute pawh kha Krista lamah takna leh thianghlimna ta kha tih khaw loa an awm a hlau a ni. Chu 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 takna tih pawh chu thinlung pakhat pu tihna te pawh kan ti thei nga. Khamtianga thinlung phir neia an awm lohna tur khanin Isua tan chauha inserh hrang tur leh an thinlung midang tana hlan lo turin a duhna helai chang thum hian a rawn tarlang a. Chutiang chuan Isua tana an inserh thianghlimna kha engmahin tibawrh bang lo se a duhzia kan sawi tawh ang khanin hei hi Evi a bum dan kha Paul hian hre ringin A rilru an rilru mil tur awm ang takin thiam tak khanin thlem theih kha an ni. Chutiang chiah chuanin kan sawi tak ang khanin zirtirtu der te khanin an rawn hmang niin a lang a. Chu chu Paul hian Korinth mite kha thinlung sakhat pua intibawrh bang lo tura a duhna. kan lo hmu ta a. Chu chu vawinia keiniah pawh thinlung sakhat Lalpa a kan putna dal theitu thil dang tam tak min ti. Mit ui rena ah te, ngaihtuahna ah te maw kan thinlung hi thil dang zawng ai ven that tur a nih zia te thuping te bungli ah te kan hmuh kha. Chutiang chuanin helai hi Paula hianin a rawn sawi hi vawiin ah ringtu nun atan pawh hianin a pawimawh hle mai a ni tih kha kan hmu leh ta a ni. Umm awle nichina kan sawi tak ang khanin hei pasal min hualsak kha a laka rinawm pawimawhna chang tam tak te nichinah te mo kha ringtute nihna a nihna te thupuanah te kan sawi tawh a thupuan bung sawmruk chang rukah te tiang khanin thupuan bung sawm pakua ah vek te pawh khanin chang sawmah pawh khanin kan hmu a tin Efesi bunga chang 25 leh hnih sarihah khanin Paula khanin a rawn sawi nawn leh bawk a, nupui pasal inneihna chungchang nen kaikawpin khatiang khanin nupa nun ang chiah khanin chutichuan kohhran chu bawlhhlawh kai lo leh zur lo leh chutiang thil reng reng pu lovin thianghlim leh hmelhem lova awm zawkin amah leh amah kohhran ropui takah a inpe chawp thei ang. Tih te a rawn sawi nih kha. Chutiang chuanin Jakoba bungli changa ah te kan hmu angin a nih loh leh thlarau keimahni a chentir chuan thi khawp hialin min duh a ni tih hi Pathian lehkha thuin engmah lovin sawiin in ring em ni tih. Vawiin thlarau thianin kan chang tawh a, kan mit chakna te, bengzatna te, tisa thinlung ngaihtuahna thil tam tak leh eng nge ni mimal anga khang ang thlemna hrang hrang laka he kan inserhhranna tur leh Pathian laka kan rilru sakhat put theihna min dal theitu thil tam tak a awm a ni tih kha a chiang a ni. Chu chu Jakoba bungli changa kan hmuh ang khanin thik khawp hialin thlarau thianghlim hianin keimahnia chenga hianin chu chu min duh a ni tih kha a sawi a ni. Awle chu chu a nih rualin hetah hianin a rawn sawi tum chu thil pahnihin kan sawi khawp dawn a ni a. Tichuanin Krista lama takna leh thianghlimna ta chu tih kha hei hi Revised Standard Version lamah chuanin Isua Krista tan chauha nun serh thianghlimna leh a tan chauha thahnem ngaihna laka ta tihna a ni tih kha Revised Standard Version lamah chuan From a sincere and pure devotion to Christ a tia. Chu chu Lal Isua Krista tan chauha nun serh thianghlimna leh a tan chauha thahnem ngaihna lak a ta tihna tia kan sawi ang khanin chu chu kha kha eng emaw tiin an rilru kha a ti lo a ti khaw lo dah ang tih kha a hlauthawng a ni tih kha kan hmu a. Paulana hlauh hi kan sawi tawh ang khanin khawvel dan anga nun inthlah dahna lam mai piah lamah khanin Pathian thu lak herhna lam zia a kha hetah hianin changnina kan en chhoh chuanin chu chu a rawn ni tel bawk a ni. Chutiang chuanin zirtirna dik lo lam zia chanchin tha aia buaipui I thu tak ni si lo, thu dik ve tho si hi i kan tum khawvelah kan chhuanah pawh kan hmu mek ang hian kha tih hun lai tang daih tawh khanin a lo awm tawh tihna a nih chu. Chutiang chuan Pathian thu kalpui dan leh hrilhfiah dan maksak zawnga hruai kawina ang chi te khang ang kha helaiah pawh hianin changlina kan en chuanin kan hmu tel bawk a ni tih kha. Kan hriat nawn a pawimawh hle ni. Awle tichuan Changlina ah kan lut leh nghal ang. Changlina ah chuan kan hrilh cheu ni lo, Isua dang hrila in hnena lo kal apiang in lo ngai thei a, thlarau in chan ngai loh chu in chang a, chanchin tha dang in pawm ngai loh chu in pawm duh zel mai maw? a ti a. Umm hetlaiah hianin Isua Krista an khen beh kha Lalpa a nih thu kan hrilh chauh a, ama zarah chuan Thlarau Thianghlim pawh in chang a ni tih kha Korin thawnkhat bung hnih chang 12 kan hmu a, tin Korin thawnkhat bung thum chang 16 ah te, bung ruk chang 19 te pawh kan hmu a ni. Tuna tirhkoh inti ve ten an rawn hrilh chauh hi chu kan sawi ang kha ni hauh lo, a dang daih a ni, a ti a ni. Dik tak chuan chanchin tha pawh a ni lo a ni a tihna ang hial a ni, Isua dang, Thlarau dang a tih kha. eh tlai hi a ni a chutiang chuanin eh Paula hianin chu chu eh kan sawi tawh ang khanin eh chung hovina thu danglam an rawn hrilh chu eh engtitia lo pawm leh zel thei nge maw in nih reng reng tih ang khan a rawn hau ta a ni. Korin Kristian te hi Ih ah a kal hnuhnung apiang ih ah thusawi ngaihlu zawk ang hial khanin an awm ni te pawn a lang awm e. Chutiang chuanin Lal Isua Krista laka rinawm lohna ang kha an nunah khan nun nghet tawk lo kha a awm a ni. Chu chu hei hi kan ramah pawh he Kristianna kan nun kawngah hianin kan lo insawh ngheh tawk lohna tam takah khan thli chhem len anga thil thar zuan khatiang ang khanin ringtu tam tak hi a awm theih zia kha a chiang em em a. Jeremia bungruk chang sawm parukah te kawng hlun a tih kha khatiang ang pensanin anmahni duh anga khatiang anga thutak laka pen bona lakah khanin An lo pen hi Paula hian a hlau em em a ni tih hi helai chang liah hian kan hmu a, kan sawi tawh ang khanin Korinth hawn khat bunghnih chang 12 ah chutichuan a thlawna Pathianin a thil min pek te chu kan hriat theihna turin keini zawngin khawvel thlarau ni lovin thlarau Pathian hnena mi chu kan hmu zawk a ni tih a tin Korinth hawn khat bungthum chang 60 ah Pathianin Pathian anmah kha aw Pathian in in nih leh Pathian thlarau nangmahni awm reng a ni tih in hre lovem ni tih te khanin a lo sawi tawh a. Tin, Korinth hawn khat bungruk chang 14 ah a ni leh in taksa chu in chhung awm Pathian hnen atanga in hmuh thlarau thianghlim in a ni tih in hre lovem ni? Mahni ta pawh in ni lova, mana lei in ni asin tih kha. Chuvang chuan in taksa chuan Pathian chawimawi rawh u tih khanin a lo sawi tawh kha. Helaiah hian helai chang dina ah hian chu chu Paula hianin Korinth khua tena Isua dang chanchin khang ang an rawn sawi thlarau thianghlim ni lo thlarau dang chanchin sawi emaw chanchin tha dang chungchang rawn sawi emaw khatiang kha an lo kalin an lo dawngsawng leh thei tlat mai kha an thusawi te an lo ngaithla leh kha Paula hianin ti el takin midangte chunga chutianga intih chuan engvang nge ka chunga intih ve loh tia a sawina ang zawng khanin in pawm duh zel mai maw tih te kha Paula hianin zirtirna dik lo an pawm thu a sawina ni lovin midang thusawi an awisam avang leh thil an chik peih loh avanga zilhhauna helai chang li hianin a rawn hriat a rawn tarlang a ni tih kha kan hmu leh ta a ni. Awle, tichuanin chang ngana kan lut leh ang. Chung tirhkoh lian ber te chu eng kawngah mah tluk ka inring lo asin. Aw, eng eng kawngah mah tluk loh ka inring lo asin, a ti a. Awle, tuna kan sawi tak ang khanin tirhkoh suak ho chuanin len leh ropui ngawt kha an khelh avang khanin ih Paula hianin koh el nan ih hemi tawngkam hi a rawn hmang niin a lang a. Eng kawngah mah tluk loh ka inring lo a ti a. Paula'n ah tuten ah. Tute nge an nih kha ih a hre chiang lutuk a ni, a cho hle a ni tih kha thlarau lamah khanin tisa lam ni lovin a chona hi thlarau lama chona a ni tih kha kan hmu a. Chutiang chuan Paula'n zirtirna dik lo rawn thlentu tirhkoh der ho chu ih an len leh ropui lam an thlak hlel avang khanin koh elna kan sawi tak ang khanin tirhkoh lian ber te tih kha an rawn hman sak a ni a. Chu chu. Helaiah hianin ih anmahni kha a va an va lian e a va tih ih eng nge ih koh elna tih elna ih sarcastic kan tih ang kha a niang chu ih chutiang chu helaiah hianin a hmang a ni tih kha kan hmu a. Awle tichuanin heng ho tirhkoh der tirhkoh dinhmun leh nihna dik tak phak si lo mahse invuah chawp an ni ni tih kha Paula hianin chutiang ang chu tluk lohna a nei lova. tih kha a rawn sawi a, Paula hi a va chapo ve tih mai te pawh awl tak a ni a, mahse chapo leh uang thuang lam ni lovin Krista thu taka ding nghetin Kohhran hote buma an awm tan mek te kha chhanchhuah a duh vangin tirhkova ruattu Lalpa chhuan vang zawk a ni. Khang zawng zawng a chhan leh vang kha tlai hian kan hmu leh ta a ni a, chutiang chuan Korinth mite Paula hi Korinth mite khan Paula kha an rin ka an rin ngamna tur chhana chu tirhkoh lian ber ber te kha a tluk loh bik lo vang khanin heta tirhkoh lian ber a tih kha kan sawi tak ang khan Kohhran khang anga Kohhran te hnena In la lian tak mai, inti rawngbawlna nei lian tha tak mai te pawh an ni awm e. Chutiang chuanin hei helai thu hi Kohhran siam thatna khang ang hun lai pawh khanin Kohhran siam thatute khanin helai chang hi la chhuakin Kohhran hruaituten Petera kha tirhkoh hotu ber tirhkoh nihna pawp tena an rochun a ni tih ngaihdan te pawh kha. Khami an neih hnialna atan te pawh khanin an lo hmang tawh thin bawk a. Chutiang chuanin he tirhkoh te pawh kha lenna leh ropuina thil tam tak zirlai hmasa lamah te pawh kan ngaihthlak ang khan lehkha hriatpuina lehkha tha tak tak te pawh an nei a ni ang. Amaherawhchu khang ang kha Paula hianin an thiamna te, an len zawng emaw an tawngkam thiamna te, thusawi thiamna lamah te Paula khan tluk a inti miah lo va, amaherawhchu tluk a intihna a rawn sawi chho zel dawn a ni tih kha kan zir chho zel dawn a ni. Awle, kan sawi tak ang khanin Korinth thawnkhat bung 15 chang sawmah khan Paula khanin, Nimahsela Pathian khawngaihna avangin ka nih nih ka ni ta, a khawngaihna hi a khawngaihna mi pek chu a thlawnin a awm lo va, chutia hnekin anmahni zawng zawng aiin ka thawh rim zawk kha ti maw? Rawngbawltu dang zawng zawng aiin a thawk rim a ni. Nimahsela keimahnin Keimahin ka thawk lo va, Pathian khawngaihna ka hnena awm khan a thawk zawk a ni a ti. Paula kal tlang hian Pathianin hna nasa tak a thawk a ni a, Paula taksa ngei pawh a rim em em a ni. Mahse chu chu Paula hianin chumi pawh chu Pathian bawk a rawn chawi mawi leh a ni tih kha kan hmu a. Awle, chutiang chuanin helai changana ah hianin kan kan sawi tak ang khanin tirhkoh lian ber te super apostol tih te khanin kha ang kha a rawn ko en a ni tih kha kan hmu ta a. Chung chu a tluk lo a tluk lo bik lo a ni tih kha a rawn sawi ta a. A tluk lohna lai a tluk lo lo a ni tih a sawina chu eng nge ni ta tih kha kan zir chho zel dawn a ni. Awle, tichuan chang rukna ah chuanin Thusawiah zawng tawng hmang thiam mah suh ila hriatnaah chuan chutiang ka ni lo a ni, engkimah mi zawng zawng zingah nangmahni lamah ka lantir kha a rawn ti ta a ni. Awle, Paula'n tirhkoh der te chu thu tak ni mang lo, khatianga sawi tlawr thiamah te a tluk lo a ni tih a inhria a ni. Amar chu chhungril lam nun tih ena Pathian thu tak hriatnaah chuan a cho em em a ni tih hi helai chang atang hian kan lo hmu ta a. Chu chu vawiinniah hian keini pawh pawl ang hianin a sawi tlawr thiam lam nge kan duh a, a thu tak hriatna lamah tih kha kan zir chhuah tel te pawh tha viau awm e. Chutiang chuan pawla hianin tawngkam thiam a ni lo a ni tih tawngkam thiam niin a inhre lo va, mahse Krista a hriatna a experience te pawh kan tiang chu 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 a chiang a ni. Chumi thu takah chuan a ding a ni. Chu chu Korinth kohhran heh ngei pawh hianin kha kha an lo hmu chiang tawh a ni tiin a rawn sawi a. Tichuanin kan sawi tak ang khanin Paula hianin chung tirhkoh der ho chu a hre chiang a, a chaw va, kan intluk tlang ang a tihna pawl a ni lo a ni tih kha bung 11 chang 21 leh hnih thum kan zir hunah khanin kan kan la hre chiang leh zual ang a. Tichuanin Paula chuan eng kawngah mah tluk tluk loh ka inring lo asin a tih takna kha a tluk lohna pakhat chu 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 tawng hmang thiamah khan chuanin tluk lo kha chu a inti ni ngei tur a ni. Chu mite chuanin kan sawi tawng khanin an lunglen zawng taka thuan sawi te, thu tak ni si lo a mi va hneh theihna te pawh khan nei te pawh ni mai thei. Chutiang chuanin chu chu Zirtir dik lo ho zia ah pawh hianin zirtirna mi thlem thiam lamah te hetiang hi tam khawp mai a kan tunlai khawvel thleng pawh hianin thu tak a ni em tih Beroia khua miten an lo zir chiang thin ang khanin kan thu ngaihthlak te Pathian thu nena inmilem tia kan in enfiah a pawimawh em em mai ni. Tichuan Pathian thu chu Thu tak a nihna zawka hi min chhuah zalen tu zel a ni tih te lai atang pawh hian kan hriat nawn a pawimawh a. Pathian thu tak ngaihnawm taka sawi theih hi a tha em em a, amaherawh chu khami talent khami zawng zawng kan nei kher lo, amaherawh chu kha thu tak kan ken chhuah pawimawh zia kha helai chang atang pawn Paula hian a sawi thiam hauh lo, mahse kha thu tak a dinhmeh puina kha saltang tam tak chhuah tu lo ni a, chu chu Paula pawh hianin Helaiah hianin a rawn la chhuak a ni tih kan hmu a ni. Awle tichuanin helai chang rukna kan hmuh ang hianin hriatnaah chuan chutiang ka ni lo a ti ta a ni. A dangah kha chuan tluk lo a inti a, hriatna erawh chuan chutiang chu hriatna tih hi hriat zauna lam ai khanin thutak hriat dikna a ni a, chu chu chhungril nun tih enna tihna a ni a, chu chu Pathian leh thutak mahni nun ngeia la lut a, pawm chilhna tak tak a ni tih hi helaiah hian kan hriat nawn pawimawh hlein ka hria a, chu chu kan sawi tawh ang khanin. Paula hnen atanga rinna nei an nih avang khan chumi chungchang chu Korinth mite chuanin an hre hle tur a ngaih pawh a ni a. Thusawi kawngah chuan a sang viau lo. Korinth mite hnenah khan a finziah a thu tak kha a lo pho chhuak tawh a. Chutiang chuanin chumi chungchang hriatpuitu ngei pawh chu Korinth khua mite an ni a. Tichuanin helai chang kan hmuh ang hianin Philippi bungthum chang riatah khanin, A ni tak meuh mai ka Lalpa Krista Isua hriatna ropui bik zia vang hianin thil engkim pawh chanah ka ruat a ni. Amah avain thil zawng zawng ka chan ta vek a, chung chu hnawm hneah lek ka ngai a, Krista ka hmuh theihna tur in tia a lo sawi te, tin Kolosa bungkhat chang 20 ruk leh hnih sarih te chu Pathian thu chu kumkhua leh chhuan zawng zawng laka thuruk inthup kha a ni a, tunah erawh chuan A mi thianghlimte hnenah lantirin a awm a, chung mite hnenah chuanin hnam tin tana thuruk ropui leh hlut tak chu Pathian hriattir a duh, Pathianin hriattir a duh reng a ni tih. Chu thuruk chu Krista nangmahni awm ropuina beiseina chhan beiseina chhan chu a ni a lo ti a. Tin, Efesi bungkhat changkuah khanin a duhzawng thuruk kan hnena min hriattir hun bikim khawsak hun a a lawm zawng engkim vana thil awm te, lei chunga lei chunga thil awm te pawh Krista ah fawk khawmna tur tur chu amah in tih a tum ang khanin amah ngeiah chuan a ni a lo ti a ni. Tin, Efesi bung thum chang khat leh chang rukah khan chuvang chuan kei Paula nangni zentel te avanga Krista Isua mi ta hianin nangni tan Pathian khawngaihna enkawlna hna min pek kha in lo hre tawh chawk anga khatia Thuruk chu hriattirna hriattira ka awm kha i hmanah tawite ka ziak ang thu kha khami avang khanin inchhiarin in hria anga chu chu tunlaia tirhkoh thianghlimte leh zawlnei thianghlimte hnenah thlarau hriattira a awm ta ang hianin tun hma lam khanin mihring fate hnenah hriattirin a awm ngai lo. Chu chu hei hi ni. Chanchin tha avang hianin Krista Isua chuan zentelte hi roluah puitute, taksa pengpuite, thutiam dawnpuitute an ni tih kha Efesi bungthum chang khat leh chang rukah a lo sawi a ni. Awle, kan sawi tak ang khanin Paula hianin helai chang ruknaah khan khang ang hriatna, Pathian atanga hriatna a dawn tam tak kha a lo lan chhuah tir tawh a. Chumi kawngah chuanin zirtirna dik lo rawn kengtute kha a cho hle ni tih kha kan hmu a ni. Umm. Tichuanin tuna kan sawi tak ang khanin helai thu Pathian thu ngaithla leh kan zirna kawng hrang hrangah tuna kan ngaihthlak ang khanin hemi Korinth thawnhnih bung 11 chang khat atanga chang ruk kan zir chhung atanga kan hmuh chu tuna kan hmuh ang khanin sawisel tu ten Paula kha an dem nasa em em a thusawi thiam lo an ti a amaherawh chu Paula hianin khang ang thusawi thiamna lam ni lo khanin hriatna ah te khang ang Pathian hriattirna atanga a lo dawn tawh zawng zawng te kha a rin tlak leh a chhuan tlak zia anmahni ngei pawn an lo hmuh tawhna a rawn sawi a ni. In hetlai chang ruk thleng hi kan tuna kan zir chin kha a lo ni ta a, kan sawi tak ang khan Paula hianin he zanina Krista mo Korinth khua mite Krista mo thianghlim an nih theihna tura Krista thikna ina min thikna a thikna kha vawinia pawh hianin keini pawh Krista mo ni tura kan inbuatsaihna kawngah hianin thil dang min tibuai theitu zirtirna dik lo lakah te emaw tin keimahni nun ngei chungchangah te zaninah hianin Krista mo thianghlim tur te Paulan a thik anga keiniah pawh kan thlarau lamah midang hrinchhuah lamah te emaw tin keimahni nun ngeiah pawh Krista mo thianghlim ni tura rilru sakhat leh luangthli chhem hnihna kan awm lohna tur te leh Pathian thu takina kan nuna a luah a, a kaihhruai ni zel thei turin a thu kan zir te Lalpan kan zatan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.